Pu Kapmawia thil tawn mak chu ramhuai leh thla tih vel hi ka tawn ve ngai lem lo vang hian keimahna ka tawn hma kha chuan ka awih ngai lem lo va, mahse mahni ngeiin han tawn takah chuan han awih lo ngawt thei pawh a ni lo va. Ngaihthlak a nawm zawk nan a hma lama ka nun tlem hi han sawi tel bawk ila tha awm e. Ka tlangval lai chuan tlangval fel ve pangngai tak ka ni thin a, keini tlangval ve lai te chuan han ti ve khang lang ila, ramhuai leh thla te hi sawi neuh neuh leh ka hmu han ti leh nawlh tawk an awm leh thin bawk a, mahse tawn ka nei ve ngai lo vang hian a hmu nia insawi tina an sawi pawh ka awisak ngai lem lo va. Ka tlangval lai hian zu hi hunpuiah chuan ka in ve thin a, nupui te ka nei ve tak hnuah khan engtik lai nge a ngawlh ka lo vei ni. Tlai tin hian in lo chuan ka awm thei lo thuai a, a nuam ka tih bak bak thleng thleng chuan ka in ta fo mai. Ka taksa te chuan a zo ta lo ni maw? Zan khat ka rui, ka chatthla kan harh leh chu zan lai chu pel hret tawh awm e. Ramhuai an tih ngei mai chu ka hmu ve ta. Tun hnuah ka ngaihtuah leh hian han hlauh em em chhan tur kha awmin ka hre lo va, mahse khatih lai khan ka hlau lutuk kha ka a lo chauh kha ni lawih si a, mak ve tak chu a ni. Ka thang harh, ka thu chhuak chiah chuan kan bang rela ramhuai lo uai thap mai chu ka va hmu a, min lo en thap mai. Ka la kai deuh chhu mai bawk nen ka hmuh sual a nih te chu ka ring a, ka mit te ka nuai a, mahse an awm dan ngai chuan an uai a, min la thlir thap tho mai. Pakhatin min rawn chhiat khum chiah mai chu hlauhna chuan min man nghal a, kan nu chu ka kai tho va, pa zawk chuan ka chelh deuh ran mai. Ramhuai ho chu hnawt bo turin ka ti a, ani lah chuan a hmu ve thei der si lo. Ramhuai ho lah chu an nui kar kar mai a, Bangrel saw va vaw phei pawp pawp rawh ka ti takah chuan kan nu pawh chuan ramhuai ho awmna bangrel chu a vaw phei ta pawp pawp mai. Ramhuai ho pawh chu an kalsawn ta diak a, an reh ta vang vang mai. Keimah chauh chuan zu ngam tawh hek lo le. Kan nu chu ka inzunpui tir a, ka zun zuah chuan ka mu leh mai a, thawm pawh a rawn awm leh ta mai lo. Kan nu chu reilo teah chuan a muhil nghal suk suk a, Kei chu ka hlauh vang ni maw, ka muhil thei ta der lo mai. Ka nu awm lohna lampang hawia kan let chu ramhuai ho chu ka hmu leh ta. Tawng lo tur chuan zaizir chuan min ti a, ka tawng ngam ta der lo mai. Zaizir bawk chuan pakhat chuan an lama kal tur chuan min hui a, kei pawh ka tho chhuak a, an awmna lam pan chuan ka kal phei ve thuai mai bawk. A chhan pawh ka hre bik lo, pawnah chuan min hruai chhuak a, chutah chuan min hruai kual min hruai kual mai a, an ni ho chu pasarih an ni a, ka awm dan ang ang chuan min awm tir a, amaherawh chu kalbo ka tum chuan an phal der lo mai. Chutia khawlaiah min vah kualpui min vah kualpui takah chuan ka awm dan kha ka sawi thiam lo, ka hlau tawngkhawng ka ti dawn nge ni. Nikhua hre lo chuan ka awm zui ta mai a ni awm e. Ka awmna lai hmun pawh chu khatih lai min vah kualpui lai khan ka hre hauh lo va. Nikhua hre loa ka awm hnuah chuan zing khawfing a chat vel tihah chuan Pi Rengi zunzung chuan min lo hmu a, min lo kai tho a lo ni. Kei pawh chu ka harh pangngai ve mai a, mahse zan khua mai khan puan puan hlap tak ngial pawh sin ka nei lo a ni a, khawvawtin min hmehna lamah khan khawsikin min man a lo ni. In ka thlen hnu rei vak lohah chuan ka khua chu a rawn sik hlat hlat mai bawk. Ka awm dan kha ka hrethiam lo khawp mai a, khatia Pi Rengi te in bul daih daih ah Ka lo awm kha kan nu pawh ka han haw a, ka han kaih thaw khan mak a lo ti khawp mai a, tin mak leh deuh mai chu hetia ina ka han haw hian kawngkhar kha chhung lampangah a lo inkal leh thlap mai bawk si a, zanah khan kawngkharah khan ka chhuak ni ngeiin ka hre si a, zan reiah naupang hi an zung a ni lo maw ka tih laiin kan nu kai tho lo hian zan reiah hi chuan an zung ngai hauh si lo va. Naupang chu an zung lo a ni phawt mai ang a, engtin nge kei kha kawngkhar hawng miah si lovin khalai daih daih kha ka chhuah theih ni ta ang le. Khang zawng zawng kha ramhuai ho thil tih vek ni turah ka ngai hmin hmiah mai bawk. Hemi hnuah hi chuan ka chunga thil thleng avang te, ka taksa lam pawhin a ngeih loh em avangin zu hi ka inchhunzawm ta lem lo va. A hnu deuh kum hnih thum a vei leh tihah kan khuaah chuan Gospel Camping an rawn buatsaih hlauh mai a, chutah chuan ka lut a, nun thar te ka nei ve a, theih tawkin kohhran lampangah te ka tlan ve ta zel a. Tun hnu kum sawmli ral ka kai tawh hnuah hian pavalai lamah te ka inhmang chho ve leh ta zel bawk a ni. Thusawi rawngbawlna em te chu beisei lo mai ila, zu avanga ka buai tawhna te vangin tun nun hi ka thleng ka ti lo thei lo va, a tirah khan Pathian beiseiin nghei lem lo mai ila, a hnuah Pathian hnaih duhna ka neih pha ka lawm zawk khawp mai. Pi Lianmawi thla hrang kum sanghnih panga lo her chhuah chuan keini ho pawh ram lampangah chhungte puiin kan vir ve zak zak tawh mai. Hemi kumah hian kan thianpa Thankima pi Pi Lianmawi chu a damlo chu a zual khawp mai a, anni hi Thankima pa hian a boral san tawh a, a pi ho hian an khawsa ti mai ila. A pi hi tar ve lampang tawh a ni a, Thankima te nen hian kan inrual khat viau mai a, keini aiin kum khat vel chuan a u deuh awm e. Mahse, inkawm thang kan ni a, han in u kil kel kha kan tih chiah lo vangin Thankim tih hian a hmingpum hian kan ko ve mai thin a, ani pawh hian huat enah a en bik lem lo a ni. Keini aiin sikul a bang hma ram lampangah hian a pa awm loh hnuah phei chuan an chhungkaw aiawhtu deuh ber a ni ta mai a, Thankima hian nau pakhat Lianzuali a la nei a. Chu lovah chuan a nu nen a pi nen an pali chuan an khawsa ho mai a, chuvang chuan ani hi an chhungkuaah chuan pa ber kan ti thei mai awm e. A nau hi hetih lai hian primary school kal lai vel lek a la ni a, an unau chhang hi khat deuh va, a piang thawh dawn lo emaw an tih hnu a piang an tih ang vel kha a ni awm e. Tichuan, Thankima te ho nen chuan keini ho chu kan inlawm ho va, hmeichhia lawmah hian kan nei lem lo va, kei Thankima, Zairema leh Lianpuia te chu kan ni mai a. A inchhawkin lo tinah chuan kan ve ho mai thin a, a nuam pawh kan ti ve thei khawp mai. Kan la nau deuh bawk nen lawm tur hmeichhia han zawn vel kha kan zak deuh tlat mai a, chuvanga lawmah hian hmeichhia nei loh pawh kan ni. Tichuan, Thankima pi, Pi Lianmawi a dam loh takah chuan keini ho pawh chu kan thianpa te an harsatna kan puihbawm thei nan tiin an lo lamah chuan lawm rual ang pawh a thawk chhuak lo va, pui ngai ang ang te kan pui zauh zauh bakah zan lampangah an inah chuan kan chuangkai awl lo thin a. Vanduai thlak deuh maiin Chawmir thla thla chawhnu lampangah chuan Pi Lianmawi chu a boral ta tlat mai le. Ani hi kum upa lam a ni tawh chu thu hran ni se, hetia a dam lo hma deuh hian dai hnaiah tua thing fawm turin a kal chhuak ve a ni awm e. Chu chu amah mai a kal a nih avangin daiah chuan bawi sawmtu pawh nei lovin thi chhawngin an chhar a, chuta tang chuan that chhuah tak tak hi nei thei tawh lo va. A kang ve deuh e an han tih pawh hian chawbar chu sawi loh buhtui hnang hi an tulh thei tawk tawk a ni ber mai. Khatih hun lai kha chuan damdawi te chu awm ve tho tawh mah se kar kawng te la tha lo va, tunlai angin drip khai tur tiang reng te kha la awm ve hek lo le. A awm a. An lei phak lo ti ila kan hrethiam zawk awm e. Chutiang chuan harsa takin an inenkawl ve tawk tawk kha a ni a, an khawngaihthlak khawp mai. Pi Lianmawi a boral takah chuan kan thian ho pawh chuan kan thianpa Thankima te chhungkaw harsatna chu kan hrethiam a. Inriak dangte an input chhuah vek tawh hnuah pawh chuan keini ho chuan kan la riahpui ve tang tang thin a. Zan khat chu chutia kan thianpa te khawhar kan riahpui zanah chuan thil mak deuh mai kan tawng ta tlat mai le. Hetia thil kan tawn zan hi khawhar ina riak midang ho an input chhuah atangin kar khatna vel lai a ni tawh awm e. Zanah chuan kan mut ho dal lai chuan Thankima ber mai chu a rawn ṭe chhuak vak mai ni chu. Keini ho, kan ṭhian ho chu mu hrang awm lovin chhuat laiah chu mutna chu a khawm a mut theih turin kan phah dul mai a, chutah chuan kan riak a. Thankima nau leh a nu chu pindan lampang an mu ni mai a, midang riak ve tu mah an awm lo. Kan thianpa Thankima a rawn ṭe vak takah chuan keini thiante ho pawh chu kan tho nghal suau mai a, engati nge a kan han ti a, kan kum kha a la upa lo tlang bawk nen. A thil tawn awm ang chu kan ngaihruat thiam vek maiin ka hria, dik tak chuan tumah khan mahnia han awm hrang ngam kan awm lo va, kan hlau a ni. Thankima chu a hawi rulh rulh mai a, engmah sawi lo, engmah ni lo a ti a, a rizai chuan a inkhuh leh nghal hmak mai a, a rizai chu nghet tak mai hian a delh kilh nghal sawt sawt mai bawk. Current eng hi kan mutna ah hian pakhat chu an khai ve a, chu pawh chu tunlai angah chuan ar ina an khai ang chi bulb a en dan pawh sen deuh rum ang chi kha a ni a, kan thil tawn boruak nen chuan a inmil ka ti dawn nge a inmil lo ka ti zawk dawn a ti rap awm zual riau maiin ka hre leh nghal. Kan thianpa thil tawngtu ber a mut leh tak daih ah chuan keini ho pawh chu kan mu ve leh ta mai a ni. A hnu daihah heta Thankima thil tawn hi kuma vei ang tih velah ka zawt chhuak a, chutah chuan Thankima chuan a pi thla chu a bulah a lo din reng thu leh a ke ah chuan a kalna dal ni awm takin Thankima ke chu a lo pet a lo pet thu te, chutia a han harh takah chuan a lo nuih sun sun thu te a sawi ta a ni. Keini pawh ni ila, kan chenpui te, kan pi te ngei pawh ni se, khatianga han hmuh kha chu kan ṭe chhuah lo reng ka ring bik lo va ni. A thupui pangngai-ah khan let leh ta ila, chutia kan riah chho zel takah chuan kei pawh chuan thil tawn mak deuh mai ka nei ve leh ta. Ruah a sur chho tan a, ruah tui pawh kum dang aiin a tla tam dawn a ni ang. Heti lai Thankima tena kan riah lai pawh hian a chang chuan thli nena rawn thaw fuh chang phei chuan inchung chu a hawk mai dawn maw tih tur hian thli leh ruah chu a rawn thawk nasa thin a. Zan khat chu kan thian ho a kan mut leh thap hnuah chuan tapchhak lampangah chuan tuimawn awm a ni tih hriat deuh mai hian Chhem thei thir hmanga an siam chu a inkhawng ri leh rak rak thin hian ka hria. A khawnna pawh chu thir vek niin ka hria. Kei chu ka zun a rawn chhuak deuh bawk nen. Va zun tumin tapchhakah chuan a nu zan mu thei lo chu a thu ni turah ka ngai a. Ka va hawi phei a, tapchhakah chuan mei chu eng vak lo hian a lo alh teng teng mai a. Mei bulah chuan Thankima nu ni ngei ka hriat chu a lo thu run mai bawk. Kei chuan hlauhna pawh ka nei hran lo va, pawn lamah chuan va zun duh viau mai la, ruah leh thli thaw nasat avangin an tui um hmun lampangah chuan zun mai chu ka tum ta a ni. Kei chu meng phal deuh chuap chung chuan ka tho chhuak a, an tui um hmun lampang chu ka va pan a, chutia tui um hmunah chuan ka zun tur tur lai chuan tap chhak a, ri ri nia ka hriat chu a rik dan chu a la pangngai reng mai a. Ka zung zo, kan inher chu le thil mak deuh mai ka hmu ta. A hma lawka mei alh eng ka hmuh te, a bul lawka Thankima nu ni ngeia ka hriat thu reng ka hmuh te chu an lo awm ta hauh lo mai le. Thawm pawh chu a reh chhunzawm nghal hmak mai a, Thankima nu ni ta se chhuat dunga kal phei lai chu a thawm ka hre ngei ngei tur a ni a, Tin, ka thawh chhuah dawna tapchhaka mei lo eng teng teng te, a bula hmeichhia ni ngei ka hriat lo thu run te kha engtik lai nge an lo bo hman tak ang tih chuan ka rilru chu luah nghal a. An bo hun te, mei han thih hun tur te ka ngaihtuah chuan mihring thil tih ni theiin ka hre lo va, hlauhna nasa tak chuan min rawn man nghal a. Zun pawh ka zun zawh hma chuan ka ip sawk sawk a, kan mutna lampangah chuan chak deuh maiin ka insum hman tawh lo, au phei ruai ruai chung chuan ka tlan phei ta a ni. Thankima leh midang kan thiante lo muhil ho pawh chu an rawn harh nghal suau mai a, chutah chuan enge ka tawn tih te min zawt a, ka hlau khawp mai. Han sawi chhuah chu ka inthlahrung viau nain, Ka thawm kha a bengchheng bawk nen a nu chu a rawn tho chhuak bawk si a, chutah chuan ka thil hmuh dan vel zawng zawng chu ka sawi ta vek mai a ni. Chutah chuan Thankima nu chu tapchhak lampangah chuan inchhung dungah te chuan a kal kual a. Ka nu, he lei a awm ve tur a ni tawh lo va, hei i tu leh fa te kan khawhar hlaua min riahpuitute pawh i ti ral khel zo dawn e, khawngaih takin min kiansan tawh rawh, a ti a. A sawi zawng te pawh chuan a lung chu chhia ni tih a hriat khawp mai. Tichuan, engmah pawh sawi tawh chuang lovin a duh sawi zawh hnuah chuan an nufa an mutna pindan lampangah chuan a lut phei ta a ni. Keini ho pawh chu Thankima chuan, Ti rawh u, i tawngtai mai teh ang u, a ti a. Kan rin loh lutukin Thankima chuan tawngtai rawt takah chuan tawi tein chham tur hre lo zet chuan kan han tawngtai a. Chumi chinah chuan Thankima pi thla hi a thawm emaw a ri vai emaw han hriat tur pawh a awm zui ta miah lo a ni. Kan tawngtai vang khan a bo kan ti dawn nge? Thankima nuina a hauh avang khan a pi thlarau chu a chawl hahdam ve ta ni ang le. Anni chhungkua hi an van hi duai khawp mai a, han nat em em hi nei hran lo mah se natna leh chetsual deuhna han nei hian An boral em loh pawh hian thi chhawng deuh thaw hian an awm nghal mai zel a, tunah hian Thankima hi chuan kan khuaah hian nupui fanau neiin a awm a, a farnu hi pasal a neih hnu rei vak lovah an fa pakhatna a hrin dawnah chuan a rai chen a boral hlauh mai a, a nu pawh hian chatuan ram a pan tawh bawk a ni. Tichuan, khatih hun laia Thankima te chhungkua chu Thankima deuh tlung hi dam a awm tawh tihna a nih chu. An van hi a duai khawp mai. Ramhuai nen bai Hmangaihzuali pa ralte. Ral khata ui u rawng rawng chuan ka mu lai chu min ti harh chiang hle a. A tirah chuan engah vak ngai lovin han mut leh mai kan tum a. Chutih lai chuan ui u thawm chu a rawn hnai zel a, ui dang pawh chu an rawn u ve ta chuah chuah mai. Kan veng chhunga ui zawng zawng chu an u ta emaw tih turin an ri ta chuah chuah mai a, kan veng hi tlang bula awm mual pathum rawn inkhawh chhuak lai taka awm a ni a, min kar chehtu mual pahnihte hi veng dang thlan mual ve ve a ni thung a, zan tin mai hian dar hnih leh chanve tih bawr velah hian thlan mual khawi emaw zawk zawk atang hian ui chu a rawn u chhuak a. Thlanmual lehlam an thlen hma chuan an reh ngai lo. Mahse, tun zan erawh chu ka ngaihbel nge zan dang aiin kan in chu a rawn hnaih tlat niin ka hria. Kan in hi kawngpui atang hian tlema a zuk fal deuh bik avang hian zan dangah chuan ui an han u deuh pawh hian an rikna chu a hla deuh hlek thin a. Mahse, zan dang a ang lo tlat mai tun zan chu. Zan danga ui dangte an rik chuah chu a pawh a thawm nei ve ngai eih lo. Ka ui pa, Tyson-a pawh a thawm atang chuan hriat a nei tih chu ka hrethiam mai a. Khum atang chuan tho chhuakin light kan ti eng dawn a, electric chu a lo awm hauh lo va. Ka rilru te te chuan kan Zoram tak hi chu aw, tun ang hunah te chuan eng neih tur a lo maw le ka ti nuah nuah mai. Mahse, thim thamah chuan ka lighter chu kan talh eng a. Kan chhuar a, bati ka chhit zawh chuan kawngkhar chu ka hawng a, pawn lam thawm chu kan ngaithla leh deuh vang vang phawt. Thawm chuan kan inawmna lai zawn chu a pel tawh, kan in atang chuan kawi thumna han thleng tawh a, ka rilruah chuan fiah chakna ka nei ta tlat mai le. Inah ka lut a, ka thuamhnaw ka inha tha sawk sawk a, ka uipa chu kaiin thawm rikna lamah chuan a chak thei ang ber chuan kan tlan ta a ni. Tunah chuan uibona hmun pawh chu kan hnaihsawt tawh viau va, mahse thlanmual kan lut dawn ta tlat mai. Hlau deuh mai ila, ka rilruah chuan Mizo tlangval ka ni a, enge ka hlau ang? Hlauh te chu tuai leh hmeichhe tih tur tawk chiah ka ti mawlh mawlh a, thlanmual tawn tir chu kan lut a, thawm chuan thlanmual mawng lam chu a la pan ta cheu mai. Thawm a reh leh hma fiah hman ka duh avangin ka uipa nen chuan kan tlan thla dawr dawr a, thlanmual tawp kan thleng dawn tihah chuan a hma zawng pawha ka uipa ka hma tlan renga chu a muang ta tlat mai a, ka ui chu a ding chawt a, hmuh nei tih hriat tak mai hian kan hma zawn tak chu ding tak hian a melh a, chutih rual chiah chuan kan bulah hian uipa dang a rawn lang hlawl mai a, a rawn bauh nghek nghek mai. Mahse, ka uipa erawh a awm dan atang chuan chu ui chu a ngaihsak miah lo tih ka hrethiam mai thung. Ka uipa hi Doberman a piar thla pawlh miah lo England atanga kan chah chhu a ni a, kum hnih chu kan inhrawn tawh a, bauh ngai vak lo mahse a huai em em mai thung. Inveng tur hrim hrim a kan ti ni a, a neitu chu min hriain a huai bawk a, ui dang nena an intih buaiin a tawlh ka hre ngai lo. Mahse, tun tum chu a ngur chhur chhur a, hma lam pan lo chuan hnung lamah a rawn tawlh ta tlat mai a nih chu. Chutah zet chuan ka ui chuan hmuh a nei a ni tih ka hre chiang leh zual ta. Kei chuan hmuh ka nei ve miau lo vangin hmuh ve tum chuan kan thlek ngial a, chutah ka ui kai chuan ka lam a rawn hawi a, ka sir chiah chu a boh ta nghek nghek mai. Ka ui bohna chu rang takin ka nen ve a, awi ka rai leh thla ka ti dawn nge ramhuai ka ti zawk dawn. Ka zawnah tak chuan ka hmu ve thei ta, ka phu dawr a, ka chhungrilah chuan ka trek chhawk a ni ber mai. Kawr var a fual hi ha a, a ke chuan lei a dek hauh lo, lei atanga kham hnih velah chuan a kang a, a ke chu a ti mar thla at mai a, a sam chu a sei deuh hnuang mai thung. Mahse, hnung lam min chhawn tlat avangin mipa nge nia hmeichhia tih ka hre thei lo va, a taksa dang ti che hauh lo chuan a lu chauh chu a ti che hrut hrut mai. A lu chu a vir mawp mai a, hnung lam chu a rawn hawi ta siah mai le. Kei pawh ka dinna atang chuan ka kat nawk mai a, lungthil chu ka rap sual a, ka pai nawk nawk mai bawk. Mawng sawh dawt chuan ka tlu thlawrh mai a, rang takin ka uipa chu kan inkarah a rawn tla zep thuai a, Ka ui chuan a ngur ve chhar chhar, mahse chu ramhuai chu a hneh rual ni lo tih a hria nge, chuti mai chuan a bawh hauh lo. Rang taka thaw chhuah chu kan tum a, ka thei mai lo. Chutih lai chuan chu ramhuai chu kan awmna lam pan chuan a rawn tawlh phei ta del del mai le. Ka inngaihtuah harh zawk a, Tyson-a'n a bawh ngam lo danah ti mai chuan kan putu hian kan hneh dawn lo tih ka hrethiam a. Tyson, ti rawh, tlan ang tih leh tlan chu ka rual a. Chak mangkheng chuan thlan mual chhuah chhan tum chuan kan tlan chho dun ta a ni. Tlan pah chuan kan hawi kir zawk a, thla chu ka hmu tawh lo va. Ka hmuh tak lovah chuan ka thla muang leh ta hret a. Thlan mual tawn tirh inawmna kan thleng tan tihah chuan ka hnung lam chu ka hawi let leh zawk a. Chutah, a kal bo tai maw ka tih chu ka hnung chiah chuan a lo thlawk ve a ni tih ka hmuh chuan ka thinlung chhunga ka Mizo pa nihna chu a ter ve ta at mai le. Hlau pawh sawi tawh lo chuan ka ding chawt mai a, hnung lam chu ka leh hawi ve ta. Chu ramhuai nen chuan kan indinchilh ta rap mai le. Chu thla chuan hma lam a rawn hawi tawh a, a sam chu a hma lamah chuan a tla uai hnuang mai a, khabe erawh a nei hauh lo va. A khabe bal huang atang chuan thi ni berin ka hria, rim chhe deuh mai chu a chhuak deuh zuih zuih mai a, a kawrawmah chuan a kai thla hnuang mai bawk a. Ka uipa chu ka sirah ding a, a bauh ve nghek nghek a, ṭeng chhak hian hei bak chu ka tawlh tawh dawn lo kan ti ve rap a, chumi pa chuan ka ui kaihna hrui chu ka thla a, chutiang ka ti rual chiah chuan ui dang panga hi an rawn lang hlawl mai, chuti pa chuan an rawn bauh nghek nghek mai bawk. Thawk leh khatah ka hma zawn ami chu a bo ta daih mai a, chumi rual chuan boruak uap churh mai pawh chu a veng ve ta duak mai, a mak ka ti kher mai a. Ka rilru chuan a kal bo tawh nih dawn hi ka ti a, ka uipa kai chuan ka hawng ta a ni, kawng lak erawh ngaih chu a ngam duh lo khawp mai thung. Ramhuai thil tih by Mawia Linex. Sangkhat zakua 36 kum daih tawha ka piin a pa thil tawn mak tak leh nunna hial a lo chan phah tak dan chanchin a ni a. Tin, Serchhip khua lui pakhatin hming a lo neih phah takna chhan a ni bawk. Zirtir em em nei lo mah se a mak em a kan tarlang ve nge. Mizote chu kan pi leh pute atang tawhin lo nei ei zawng thin kan ni a, chumi hun lai pawh chu Mizo pa vai vir mep hun tehna tel lo hun leh ni chhiar thin tan chuan lo hal hun a ni tawh a ni. Chumi ni kher phei chu duhthusam tak turin khua chu a tang at mai a, anmahni lo hal ve turin Deng Nuara ka pi pa leh a thiannu Darneihthangi ka pi nu leh A nau, Pawi Thanga, ka pi pate te chuan an lo nei tur chungchang ti ti pah zelin an vah chap chu an thleng thuai a. Dengnuara te unau chuan an lo hal dan tur chu insiamin an hal nghal thuai a, meilam tha taka an sial sa vang leh venthawn tur engmah a awm lo vangin mei a alh kai tha ta maw tihah chuan Pawi Thanga chuan nghate man turin lui dung lam chu a pansan mai a ni awm e. Dengnuar pawhin thlam chak khai i lo vel dap turin vau lamah a luhsan ve bawk a, vah chap ro tha tak a ni tawh vangin kar lovah a no hal chu a kang zo thuai a, thing la kang zo ve chiah lo thenkhat te chu an la mut khu chum chum mai bawk. Mahse, kangvar lei chu a dai ngam tawh a, Darneithangi pawh chuan a thlai chicken chu a thlak tan nghal mai a. Chutih lai chuan Dengnuara chu mau pu chungin a lo thleng ve mek bawk. Dengnuara chuan a mau put chu a nghat a, tui chawi turin lui lam chu pan leh nghal thuai a. Lui a thlen chuan hmui lung delh tiat vel tur lungpir deuh hlek a awm a han rah chuan le. Eng emawni tial mawi em em mai pahnih hi a lungra atang chuan a rawn chhuak nawlh mai a, chu lunghnuai chu a lo bel tliang hlarh mai a, khuang vuakna ang tak khuang vuakna ang tak duh lai tih hriat reng mai hnum hlarh mai chu a lo awm ngat mai bawk, a ngaihna chu a hre lo hle mai a. Chu satrial chu ui note chum tha tak ang mai, uite pangang ang maia hmai awm met mai hi ni reuh a, a tial mawi em em mai leh nghal. Naupang lawm atan tiin man a han tum a, u tawk suangin an sawt ta ther ther mai le. A um zel a, mahse, an bul lawka si lo awm rengah chuan an lut bo ta daih mai. Mak tak maiin chu si tang chuan aw ringawt mai hian min man tum mah la, min man thei chuang lo vang. Khawvel awm tir ata hetah hian kan cheng reng a, tumah-in min la hmu ngai lo, nang chiah hi ni, tih hian a hria. Ani chuan, Ani chu, ka thi dawn nge ka dam dawn tiin a zawt a, I van neih chuan i dam ang a, i van duai chuan i thi ang, ti ringawtin aw chuan a chhang leh ta. A thil hmuh chu mak ti hle mah se, an hlauhlauhin a nupui leh nau chu engmah a hrilh duh rih chuang lo va. Lo a thlen leh chuan an nu vaimim tua lo kun kat kat hnenah chuan, Khawnge, chhuah lam hi a kang tha nge tha lo kan thlir teh ang a ti a. Chu veleh meikhaw zing atang chuan aw bawk chuan, Kang se, kang suh se, i chhawr chuang lo vang, rawn ti leh hian a hria. Mak a ti tawh ngei mai. Mahse, engmah chu a la sawi chhuak duh chuang lo va. Tichuan, chumi tuk atang chuan a dam lo ta char char mai a. A na a tawngvai chuan chulai si vel ringawt mai chu a sawi thin avangin a thla tang a ni ang, ko haw ngai ni tiin ama pa ngei mai dang leh chu a thla koh turin a thawk chhuak ta. Sih a tawngvai a a sawi fo thin a thlen chuan sih chung thingzarah chuan Kawl ting la thar tak mai chu a lo inbang reng mai a, a khawih pawh a khawih a, lak chu a la em lo va. Mahse, chu thil chu engtik lai nge lo bo hman a hre lo va, a lo bo daih mai a ni. Tichuan, a fapa thla chu ko va, a chhawmhaw ve zel a. Mahse, kawng chho a chhuah hma lawka lui kawrh, dar sel thangi nu tui an tih tawhah chuan a thla chu a kal duh ta hauh lo mai a, a ko haw zo ta lo va ni. Mak ang reng tak mai chu hetianga pa in a thla ko hawn mek lai hian an kalna chin chu khuma dam lo mu reng si chuan a sawi chhuak reng tho a ni. Thil pakhat han sawi tel lawk ila, Piler Lal Varpara a laichin te pawh an la dam. Chu mi pawh silai nen a ram chhuahna thil ri sul sul a hria, a hmu mai thei bawk si lo, a rin kah ta pawp mai a. Chu veleh a nupui in lama dam lo mu reng chuan, Ka dam chhuak dawn ta lo ve, varparan min kap a ni, a rawn ti chhuak phawng e, an ti a ni. Tichuan Dengnuara chuan dam tih ni reng hmu lovin a boral ve ta mai a. Chu a satrial hmuhna lui chu tun thleng hian satrial lui tih a lo ni hlen ta a ni. Lianthanga thil tawn mak chu a tawngkam ang hian ka rawn dah mai ang e. He thil hi kum sangkhat zakua sawmriat panga kuma ka thil tawn kha a ni a, kei hi hemi kumah hian rawl thar chhuak tan tir vel ka ni ve tawh a. Kan unau hi kan rual a, hmeichhia hi a naupang berah kan nei a, a bak hi chu mipa thuau kan ni a. Kan upa ber hi chuan nupui a neih a inhrang a chang tawh a, kei hi mipa pawh a naupang ber ka nih avang hian ka nu leh pa te hian min lo duat ve bawk si a, ram lam hna thawk rual ka nih tawhah pawh hian ka u te min awltu tur an la tam bawk nen hna hi ka la thawk ve mai lo va. Tin, kan rualpuia rau rau hian a kawl hrawng chi ka ni a, sava veh te, Sava thang lampang kam te hi ka hrat em em mai thin a, silai pu rual kan a nih loh vangin silai hi chu heti hun lai hi chuan ka la khawi ngai miah lo thung. Ka pi hian min la dampui ve vang hian ka pi ho hian ka nawm ti ila a dik ber mai awm e. Kei chu ka thianpa Lalsanga nen chuan daithlang lampang a kawih thuang chu thangthlengin kan hum a, thlasik lai hi chuan chu chu Ka hna ber a ni mai a, a aw pawh kan awk thei a, kan chhungkua kan rual viau nain kan kham khawp zan buh nen kan chhum pawh khan Kan rap khat chu rep hi awm deuh reng mai thin a, khatih hun lai kha chuan sava an la tam hrim a, tunlai angin hmanraw tha han veh remna tur kha a lo awm ve vak lo bawk nen sa chu kan hniang hnar ang reng khawp mai. Lalsanga pawh chuan a awk thei a, a per thla ve thei tho va, mahse kei ang em chuan a kut chu a hmui lo deuh zawkin ka hria a ni. Nikhat chu ka pi chu a pum a nawm lo vangin ka unaute ho pawh chu hna thawkin tumah ramah an chhuak lo va, thlasik lai ni tawh bawk avangin khua chu a vawt vin deuh tuk mai bawk a, kei erawh chu dai hnai mai a nih avangin ka thianpa Lalsanga nen bawk chuan Kawithuang par kan hum chu veng turin kan chhuak leh ta. Heti hun lai hian kan thang awk te hi naupang thenkhat hian an lo ruk thin avang hian kan thang awk chu kan veng ni tin mai thin a. Sikul kal tih vel te kha chu sikul chu awm tho mah se ngai pawimawh hek lo le, ram lamah chuan kan tap deuh chawt mai thin a ni. Sava, kawithuang par tlan, thang kan humna lo laia rawn fuh te chu Sairawkherh chuan kan lo per ve zel bawk a. Kan hriat tur pakhat chu tunlai anga pawhfan vai Sairawkherh kan tih ang chi hi kan hmang ve lem lo va, hmanlai Sairawkherh tunlai ang chuan inhriatthiam dan tur chuan thal ang deuh kha kan hmang thin a. Pik han tawn deuh changin a hnawk tih mai lo chu kan hmang thiam a, a per pawhna zawk maiin ka hria a ni. Sava chu kan aw bakah a per pawh ka per thla nual tawh. A thlang lampang deuhah chuan thang kan hum lo avangin a par chu an rawn tlan deuh ni hian ka hria. Kei chu ka chhuk thla a, Thingbul phen atang chuan ka chang ran a, kawithuang hi thing ding pangngai ang a nih chiah lo vang hian a kung hi hniam a, thingkung a han lawn vel ting tang kha ka ti ngai lem lo a ni. Chutia kawithuang a rawn tlantu ka lo chan kar lai chuan ka thianpa chu a lu lampangah a chang a. Kan inkar atang chuan niin ka hria, ka pi aw ngei mai chuan, Taia, lo haw rawh, min ti a, kei chu ka hawi chho zawk mai. Ka thianpa chu ka han hmu a, ka thianpa chuan uang thuangin min rawn ko ni mai turah ka ngai a, ka thianpa erawh chu ka thil tawn chungchang chu a hre lo a ni tih hriat deuh mai hian ka han hawi chhoh pawh hian a lo hawi a nasa mai a, kei pawh Kawithuangpa lampang hawi chuan ka inher ve leh mai bawk. Minute nga vel a liam ang tih ah bawk chuan Taia lo haw rawh ka tih chu a rawn ti leh ta mai. Kei pawh chu ka phu deuh dur tawh mai a, ka ngaihbel vang nge Sava kawithuang par tlan tur a rawn kal te pawh chu chutianga ka pi aw ka hriat hnu tang chuan an reh deuh duak niin ka hria. Ka hlauh deuh tlat tawh vangin ka thianpa awmna lamah chuan ka chho va, Thiana, ti teh, kan thangawk ho hi la kim ila, kam ila i haw mai teh ang ka ti a, ka thil tawn chungchang erawh chu engmah ka sawi duh lem lo thung. Chutianga kan tih takah chuan ka thianpa pawh chuan aw min pawh ve mai a, thangawk lo mang ang te chu kan la a, thang chu kan kam tha sawk sawk a, khaw lam pan chuan kan haw ta vang vang mai a ni. Hetia kan haw chhoh kan kal lai pawh hian hnung chu ka dawl ngam lo va, ni dangah lem a hnung zawk ka chuh tlat thin kha a ni a, hma lamah chuan ka kal vut vut mai. Tlan titih deuh thawiin khua chu kan thleng thak mai a ni. Khatia ka pi thlain min lo auh lai vel khan ka pi chu a lo boral ni ngei ang. In kan han thlen chuan ka pi chu a lo chat fel chiah mai a. Ka pi hi min duat deuh tu nia, chuvangin ka nu leh pa ai pawh hian a bulah hian ka mu nasa zawk awm e. Chuvang chuan chutiang an boral thut mai chu ka tuar ve hle mai a, la naupang viau e ti lo khan ka tap ve hawm hawm mai. A tawi zawngin sawi ta mai ila, ka pi chu a boral atanga a tukah chuan kan vui nghal mai a, inriak tlangval te pawh an rawn pu lut nak nak a, hun te liam zel a i ti mai teh ang. Inriak tlangval te pawh an chhuah vek tawh hnuah chuan ka pi mutna khumah hian ka nau chiah nen hian kan mu mai thin a, zan khat kan mu chu zan laiah chuan ka thang harh a, kan in hi a bang hi dap a ni mai a, dap ah pawh a hlui lampang tawh a kar kaw deuh chuk chuk a ni a, tin ka pi mutna piah mai hi kan tui dehna lai a ni a, tui dehna lai hi a en deuh kan duh avangin tukverh kan hawng a, helaiah hian tukverh kan hawnah hian kawngkhar pangngai kan hmang lo va, sahip hi kan zar mai thin a ni. Chu sahip kan zar chu kan lo hlim thla lo nge ni? Thlaeng chu a rawn lut chiang khawp mai a. Chutah thlaengna a rawn chhunna chhuat laiah chuan Ka pi ni ngei ka hriat chuan a sam hi lo khuih dalh dalh mai nih chu. Khumah hian a hmawr zawk a mu ka ni a. Chutah khum hmawr lampang hawi chuan ka lo mu kher kher bawk nen ka va hmu chiang nasa mai si a, a tirah tak chuan ka nu zan mu thei lo ni turah ka ngai a, mahse ka nen chian chuan a sam tuak te a zang kual deuh khin khen atang te chuan ka pi ngei kha niin ka hre ta tlat mai, ka hlau lutuk a, ka nau lampangah chuan ka tawlh phei sawt sawt mai a. Ka nau chu ka lo nek na deuh a ni ang, bangah chuan ka lo nek bet reng mai a, a tap chhuak a, mahse ka pi thla ni ngei ka hriat ka hmuh kha ka hlauh em avangin insiam that ka tum chuang lo. Chutah a tah reng takah chuan ka nu leh pa an lo tho chhuak a, enge a tah chhan tih te an rawn zawt a, kei chuan ka pi thla ka hmuh thu te ka lo sawi chiam mai a. Rawl thar chhuah thu hnu dawn loh leka tawng phawng phawng kan chin hun lai te kha a lo ni a, ka pa chuan dawt dawt sawi suh min ti a, ka hnung zangah chuan min beng deuh ṭawk mai bawk. Ka nau ṭap chu an thlem chhunzawm nghal a, kei pawh chuan engmah chu ka sawi chhunzawm ngam ta lem lo a ni. Hemi hnuah hi chuan ka pi thla hi ka hmu zui ta lem lo bawk. Amaherawh chu Kawithuang par kan chan laia min ko ri te, zan thlaeng hnuaia a sam a lo khuih del del mai ka hmuh te erawh kha chu mitvai leh bengchhe ri mai mai ni lo tih erawh ka hre chiang khawp mai.